Doordarshan thlirtute chibei ule tun tum an tawn hriat te tih hunah chuan Salem vengpa Pu Lalbera kawmna hun biang biakna hun kan nei dawn a. Ani hi a insak hi ama kut kawih ngei a sak a nia, tin Pateima tih a sawi a ni bawk a. Ih a tawngkam ka hriat danah phei chuan ka insak hi eirukna leh hlimhletna avanga ka neih ni se Kawitea hi thlawk chhuak dawn ta ang se, engmah hi thlawk chhuak tur a awm ang tih hial khawpa pakawn fi a ni ka pu chibai. Chibai le. I hming pum hi Lalbera tih tawp a mi? Aw ni e. A nih leh khawi khaw chhuak nge i nih i pian leh murna te? Hemi Thenzawl piah chhip phir khua a chhuak a Seilian ka nia saw saw ka khaw hmun a ni. Chuan i naupan lai hun te sawtah a mi hman? Aw ni e. Unau pianpui engzat nge neih? Unau pianpui hi pali ka nei. An la dam em? E, paruk a nih zawk chu. An la dam kim em? E, dam kim tawh nang. A nih leh i nupui nen hian engtik kumah nge in inneih? Sangkhat zakua 64. Chuan fa engzat nge inneih a? Engzat nge la dam? I kan fa te maw? E, pali. Chuan tu leh fa engzat nge neih? Tunah an vai hian tu leh fa engzat nge? Tu leh fa chu engzat nge ka va chiang lo. Aw. 13 a nih chu. Aw aw aw. Tunah la dam kim vek em? Aw, la dam kim. I i chanchin kan hriat dan hian Mizorama driver hmasa pawl i ni in kan lo hria a. Chuan engtik kumah nge driving license i nei a? Engtik kumah tak nge motor i khalh? Tin, i khalh hun lai khan eng motor nge Mizoramah motor a la tam em tih te kha E, keini motor khalh hun kha chuan motor kha a khalhtu pawh a motor neitu pawh kan inhre chhuak vek a, kan la tlem a. Chun keini motor khalh hun laiah kha chuan Motor hlui siam nun leh ho va kha kan khal a ni mai a, a thar chhuak kha a la awm lo tluk a nia. He khawi lai emaw mi hausa deuh te chuan an lo nei pawh ni mai thei. Mahse, keini ho kan zin chhuahpui ho kha chu motor hlui siam chawp vek a ni. Chu chu a kum chiah chu ka khalh chin chu sawi harsa ka ti. A chhan chu ka awmna. Ka pu, Pu Rochhing Pate an tih mai thin. Khami hnena khawsa Seilian kha ka ni a. Motor kha workshop nen kan bei a, khatianga ka thawh hrep a khami hnu lama motor hi khalh chauh ka nia. Chuvangin motor khalh pawh hi ka zir ve lo. Engkim a nihna hmun a hnathawh dan a kal hmung ka hriat vek avang khan zir nei lovin ka khalh nghal tawp mai. I vawi khat khawihna khan engmah che sual a pawh awm chuang in khalh tawp. Awm chuang lo. Umm chuan i i khalh i confi chho zel ta ni maw? Aw. Umm aw nih chu. A hmain workshop ah ka awm rei a, engkim a khawl awm dan leh a hnathawh kal hmang ka hre kim vek a. Chuvang chuanin engmah harsatna ka nei ngai lo. Umm A nih leh motor engzat vel nge i khalh ang i hriat chinah? Chi hrang hrang. Chi hrang hrangah chuan pali panga vel bak ka khalh lo. Umm. Truck pawh i khalh hman tiraw? A truck ka khalh lo. One one ton kan tih ang chi. Umm umm. Kha kha chu chu rei lo te chu ka khalh chauh. A nih leh khang hun lai khan driving license kha neih a va har awm ve. Neih a har ang reng Silchar ah MVI kha awm daih sia. Kha kha lo kal chang kan chuh a. Chumi ni loh chuanin Silchar a zu kal chil a zu la te pawh an awm. Mahse keini chu Aizawl ah a ni kan lak. Engtik kum chiah nge ni ang i lak chhuah hun kum hi i la hre thei em? Sangkhat zakua 65 leh Panga bawr vel a ni mai awm mang e awk tia. Traffic pawn a awm dawn lo ni maw chu in lak chhuah lai chuan. Traffic an awm tawh maw traffic police ho kha. Amaherawh chu kha ka pu khan ka sikul kal chhung kha a phal si lo a, sangkhat zakua 60 ah Saint Paul's ah pawl sawm ka zir ve a, khami ka chhuah hnuah khan Chuan rei vak lo hnuah lak chu an ti deuh na a, mahse workshop lam kha kan chet tlat na nia, MVI lo kal remchan leh eng emaw kha i lo chan a ngai a, khatih hunah khan a remchang. a tih hunah ka la ve chauh a ni. A nih kha hmun lai kha inkalpawhna kawngpui hi a chhe dawn rau pui sia. E, chhe lutuk. Enge harsat te in tawk em driver ho khan? A tawk teh reng mai. Hei kan tlanna hi kawng a la tlem khawp mai kha tih laiah chuan e Lunglei te, Vanlaiphai, Champhai chung chu kei chu ka kalna tlangpui te an nia e aw Vanlaiphai. Tin hmun dang hi Kawng chuan a pawp ve thliah thliah a, mahse a kawng a chhe hlum lutuk kha tih lai khan hei rawra kan tih ang chi diaka an han vawm ve hi kan kawng neih that a ni mai a. Tin motor in pelh hleih theih loh khawp a kawng zim kha a nia. Amaherawh chu hei ka van neih nge a ni, harsatna tawk lo chuan ka tling tla chho chu a ni. A nih le chu hun lai chuan tawn hei tawn hriat program a nih na ang chi thil eng nge? I hriat reng tun thlenga i rilru a la awm kha enge thil pakhat tal mai han hrilh teh. Ka rilru a riak reng mai chu tun hma kan motor khalh lai hian petrol kan thun hian i a dawh a dawh chawp a ni lo va, jerrycan ah an lo siak chhuak vek a, kha kha a jerrycan khan hung ruih mai a, kan mamawh tawk kan thun mai a. Chu chu vawi khat chu jerrycan pakhat kha ka hlep a lo mawle. Kha kha a ruak kan va thlen a, a nghaktu hnenah ta tang a tih kha nia ka keng thleng duh ta lo va. Kha khan vawiin thleng hian ka theihnghilh theih lovin a awm a ni. Tin, thil dang te chu leh eng nge ni te sep eng emaw te chu khawih pawh ka lo nei mahna. Mahse, ka rilru khawih chu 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 a ni mai. Tun thlengin i lo thil tih ve chu i rilru nuam lo a ni maw? Mahse, thil eng emaw kha a awl ve dawn lutuk a hun lai khan tiraw? Mi pangngai lo tan chuan. Za hlep theih ti ngawt ila a ni thei mai. A nih leh i motor number kha 330 ning ka hria khang lai kha. Kha chu ka driving license driving license a kha. A nih chuan te a number kha va tam ve maw driver khin a tiam dawn ropui sia. A hun lai khan maw. Aw ka la har alawm. E i khalh thiam fe tawh hnu i la chhuak chauh. E aw i driving ka zirtir ho te khan min la khalh zel a. Ka pu khan la la hma duh kher su a ti avang khan ka la har ta a ni maw. Vawikhat phei chu Pakhat ka zirtir kha chawlhni zingah kan khalh phei a, dawrpui kan thlen dawnah sawn kawng chhak a lawn ta mai. E engtizia nge ka ti a, Aah, dawrpuiah mi lo tam viau se engtin nge ka tih ang ka ti a, ka ham hai lo mawle a ti a, mahse pawi hman lo va. Tiang te chu ania motor hi a nih phung ka hre hneh lutuk a, keini motor khalh laiah chuan brake hi Vawi khat rah ah a ding ngai lo. Vawi thum te kan pam. Khatiang kha a nia. Chuvang chuan fimkhur pawh ngai a. Tin ka fimkhur kei chu. A ni leh tunah hian i la khalh ngam em? Engzawn khawpuiah hian. In kum te tam ve tawh sia. Aw a buaithlak tawh khawp ang. Chuanin han inzawt zel ila i Khang hun lai khan kawng a chhiat mai bakah khan khawkar kawng a te dawn a nih chu. E, khawkar kawng a te lutuk. Tin metal pangai kha ni dawn lo hrim hrim a. E, metal chu sawi loh. Khawia maw rawra kawng diak laia an lo phah ang kha, kha kha kan kawng neih that a ni mai. Umm, chetsualna accident ang chi ang te khang kha i tawk tawh em vawi khat tal? A tawk lo. I va va nei ve tawh em? E, kei chu ka fimkhur em. Umm, a nih leh driver i ni ta khang lai khan i. Zu han in mai te maw? Passenger ngaihtuah lo han in mai ang chi te khang kha i nei ve ngai em? Passenger maw? Ai, passenger nei chunga ruih thei thil han ti ruk zeuh ang chi te. Ai, ka ti ngai lo. Ka motor khalh laiin zu ka in ngai lo. Tin zu hi a hming chuan ka in ve chauh. Aw aw aw. I motor khalh a chuan chun chak dawn hle mai tawh mi in. Aw a mak asin. I ka motor kha a hlui a, a buaithlak ang reng thin nen passenger tur hian mi an nghak duh tak tak. Chuvang chuan. Ani leh chunglai chuan vanlai phai leh eizawn inkar chu che engzatin nge pakhat passenger ah khan pawisa in lak thin? E ka hre tawh lo reng. A bawr vel ang tal. A tlem khawp ang. Ka hre tawh lo chung ang chu. Ani leh driver hlawh kha engzat nge niang khang lai chunglai chuan? Cheng za. Aw za in kan tlan. Chu chu sangha zakua. I tlan. Chu sawmruk hnu lam a ni tawh mai a. Cheng za. Sawmruk hma lamah kha chuanin sikul kal a kal avang khan workshop a ka hun neih ang ang a ka pu ka puih mai loh kha chu ka la ti vak lo. A nih leh thil dang daih han inzawt ila, i ran pawh i vulh nasa ning ka lo hria a, kan hriat dan che in. Tin, in leh lo pawh hi a tha a, a hmunah ka rawn kal chilh che a. Tin, heng hi zawng zawng hi a ran vulhna atang sa an ti che a, hei a dik reng em? A dik e. I keini hi chu a tir atang hian in dan pui tur sum leh pai pawh kan nei lo. Chuvang chuanin hna hi kan thawk nasa. Awl hi kan nei mang lo. Tin, kan nu hi pawisa kawl a fel em a heng hi kan tlin thei a ni. Chuti, Backup tui nei tha ni maw? Aw, chuti ni lo se maw? Heng kha chu sak ngaihna awm lo. Tun tlai khaw hnua kan thlir let leh pawhin engtin nge maw heng hi kan lo sak ve mai chu aw ka ti. Tih ang khawp chu kan khawsak hi harsa tlat. A ni, chung hun laia i ran vul dan chu tawi te hian hrilh ta che. Hei kawmthlangah hian vawk inseipui ka siam ta a, chutah chuan kan khung khawm ta a ni. Vawkpui pawh kha paruk te pariat te kan neih chang a awm a, tichuan a chi thlah tur kha a ngai si a, vawkpa a chi thlah kan siam a, chu chu hmun hrang hrangah kein ka khalh a. Ani hmun thu a lo awmin engkim kha a lo buaipui a. Tin, chhunah hi chuan ka pui ve hman a, zing leh tlai eng emaw hi chuan a pa buaipui hi a tam ang reng khawp mai a, hun ka khawhral hnem atah hian. Tin, kan nupa kawpchawi hi a fuh ka ti a, a eng emaw han inbakaih ang chi lam hi awm ve lo va. Lungrual takin hna kan thawk thei a, kha kha a thatna niin ka hria. A nih leh Salem vengah hian pam awm hmasa pawl i nin ka lo hria a, ka hriat dan chuan hmasa ber ka hre sual em aw. Chuan i hemi veng dintu pa ni ang hian an sawi che a, i awm tan ta i awm thlak dan te eti kawm ang i luh thlak Salem vengah. Salem vengah hian sangkhat zakua sawmruk pakua kan awm tan a. Chu chu veng hnuai atanga chhuk hi kan nia. Helai hi Peter leh a fanu ta kan nih a nia maw? Chu chu ruk kaw kumah khan kan awm thla ta a tah hian ram hnuai vek a la ni kan vel hi mi huan. Chuvang chuanin ka inti neitu viau a, keimah ringawt chuan Salem veng hian amaherawh chu hei kan pung zel a, a awm hmasa kan nih pawh hre lo an tam tawh ang tunah chuan. Tiang chuanin helai hian bul tanin ei kan zawng ta a ni a. Vawkpa pawh hi ka khalh nasa asin. Hlim en ka va bial phak a, Mission veng hetah Mualpuia Police ho nen a tlawh loh ram hi ka nei mang lo helai hnaih chuan. A ni, chung hun lai chuan kei ni kal ngat ngat zel mi mihring eng te pawh chu. Motor pawh a tlem a, mihring pawh an tlem a, i khawlai vawk nena kal pawh kha a hrehawm lo khawp mai. Tlip en te phei chu tunah phei chuan hla ve nia. E hla e. Ke han kal vang vang chu maw hun hun engtin nge i hman darkar eng zat nge i hman thin ang? A khai chu tiang ka hre lo reng reng. Vawk hi a pa hi chu enkawl an nuam a, i kawng han kal han kalpui pawhin an kal tha duh a maw, harsatna awm miah lo va. Tin motor lo pelh pawh hian tha takin kan pel mai. A ni leh Salim veng ei awm hlim chuan a zau dawn sia ram i va nei zau awm ve. ram ka ti. E kan awmna vel a hi maw? Aw hei hi kan van nei asin. Khitah veng hnuaia kan awm laiin kan thenawm ah hian nu nufa pitar leh nula an awm a, chumi te ram chu kan lei a nia. Kan neih dan pawh hi a mak asin. Pathian min pek ka pawh kan ti ve hial thei ang chu. Mi ina an dil a, zariat a an an dil an dil pawh khan keini nupa kha min duhsak a. Tin, min duhsak tur pawh an ni a. Ei harsat ṭam a lo thlen lai khan Kan inthenawm reng a ni si a. Keinin a harsat hun ei a tia Mizo buh kan chawk khawm ve kha. An nufa ei ah kan ti a, keinin ei tur dang kan dap mai a. Chutianga kan lo in I kilkawi zel avang khan kan chunga an tha a, E khai hei, mi in zariat pawhin min dil a, ka phal lo, nangmahnin chang rawh u, in aa lutuk, nangnin zanga in lei mai rawh u an ti a, tiang chuanin Ah hei Khumi ka thiannu hemi u te dawrkai an ni a, e ni tak e tiin zanga chu a han la a, chu chuan kan lei ve ta a nia. Chuan tah hian Assam type in in lian lo tein kan khawr a, tah chuan awmhmun kan beng bel ve ta a, chuta tanga dinhmun hi siam chho kan ni ta a ni. A ni, a ram chu a za, in ram chu zau dawn sia, hralh then te nei tawh em? E, keini hian e, helai kan hmun hma hi a man kan la tel lo ti ila, kan unau mipa naupang ke ka chhang, aw naupang a ni mipa chuan, chu chu kan kawmthlangah hian hmun kan sahthlak a inhmun tur kha. Chu chuan a, a nupui kha a lawm aniang. Boiler ar ke zinga chu min rawn pe a, chu zawng chu kan hmun hmah chuan kan tel a nia. Tin, Khumi nute helamah an lo chhuk ve si a, thenawmah hian hmun kan pe a. Tin, khatianga an ni an han inben bel ve a, hmun an han neih khan a fanu dam a la awm a, chu chu A nu khan, A hei ka sahthlak ve leh dawn e, e ka kut ke ber a nia tiin an in a pe ve leh a. Tichuan helai hmunah hian chung chhungkaw hnai kan intlar ta a ni. Mizorama motor rawn la chhuak hmasa ber tu kha i pu Rochhingpui an in ka hria. Aw, Rochhing Pate an ti kher a maw? Rochhinga pahnih an awm avangin Rochhing Pate hian motor a rawn khalh lut hmasa ber a. Chuan chu chu eng motor nge? E, hemi sipai motor truck kan tih ang chi hi a ni mai. Sairangah lawngin an rawn phur a, amah hi mechanic a nia maw? Tah chuan an a thiat dar an rawn phur a kha. Sairanga ze vuah khawm vek a, tichuan Aizawl pana lo chhoh dawn nih te phei chuan tlangau khan tumahin fit za aia hnaiah kawng bulah awm suh u, motor a lo chho dawn a nghawr thlang chu an inti, chute chu tlangau an au tir. Chu chu kawng a la mumal awm lo se, a va buai thlak awm ve tur a lak chho kha. A kal tawk tawk chauh a ni. I zu kal ve ma hmunah chuan. Ai kal lo chung lai chuan. Chumi a motor rawn hawn a chu i khalh thei nghal tih a ni maw? I mechanic atang chuan. Chu i a motor hawn taka chu kei chuan ka va hre hman tawh lo. E e e i hriat hma ni maw? Chuan nachinah khanin thlirtute min lo hrethiam ula a tawng suah a license neih kum kha sangkhat zakua sawmruk panga a tia mahse sangkhat zakua sawmruk pahnih zawk a nia nei hma ve khawp mai. Chuan nih leh Vawk in kaih hun lai chuan vawk pa engzat nge i neih chiah? A chi thlah tur a maw? Aw, a chi thlah tur. Pahnih a ni mai. A nih le, a puiin vulh tel em? E, vulh tel e. A pui pawi kan uar. Chuan no neih ten engtin nge? A no neih ten in buai viau em? A pui engzat nge in vulh? Buai e aw. A pui hi kan ngah laiin engzat chiah nge pa pali te chu aniang a e pariat vel te pawh a ni ri. A tam a tam lai chuan aw hi khati kha a reng kha a har deuh a i lo tha lo deuh an awm thin a chuvangin a ni pat ang kha chuan kan awm thei lo va. Mahse engin heng sawmbawr vel hi chu Kan kalphung a ni hrim hrim. Khati nih loh chuan heng in sakna tur hian sum thawh chhuah har. Engmah sorkarah hmuh kan nei ve si lo a. A nih leh i vawk kaih hun lai thin chu kum engtik kum vel nge niang a kum kha? E khai. Engtiang a rei nge I lo kaih chiah. I. A bawr vel. A chiah chiah sawi thei lo ber bawr. Aw. Sangkhat zakua engzat nge ni aw. Kum sawmriat ka tlin thleng kha chuan ka khalh hrim hrim dawn ka ti avangin tikhanin ka khalh a. Chuan Khati anga kan tawp hun chiah kha. A hriat pawh har deuh tawh ang a. Aw, harsa deuh hlek a. Umm, tlem in i lo u ve leh deuh hlek tawh a. A ni leh ti daih la, Selim vengah chuanin Selim vengah in lo lut thla ta, a hmasa ber in lo ni ta a ni. Yma te pawh i din hial ka ring a, a dintu zingah te in tel ka ring a. A ni e. A e kan tlem tham a maw? Helaiah hian kan han awm a, mi lo lut ve chu an awm ta a tikhanin i hma kan han la chho ve a, eng eng emaw chu kan ti. Mahse khatih hun laiah khan a mihring han che tak tak tur kha kan awm vak lo. Tin, hmun hma ruak a la tam khawp mai a kan awm khan. Tunah duh am ila chuan ram ka valh duai duai ang. Mahse ka nun a ni ve lo va. I hmun danga hmun han neih hi keini tan a tul lo. Hei kan in bulah thawh khawp a awm tih ang chi kha ka rilru pawt a ni tlat a. A ni leh thil dang tek zawt ang chu aw. In nui tawn dan hi mi han hrilh teh. In nui tawn dan khawi khua nge? A ni hi Biate khua a nia, kei hi Chhipphir khaw chhuak ka nia, Thenzawl piah ka ni saw. Amaherawh chu ka pu te hnena awm ka ni a, khatih lai khan a u pasal Suakngura hian ka pu te motor kha a khalh si a, tih ang khan kan inhnai vai a, inchhungkhat ang deuha khawsa a inpawh reng kan ni a, khami atang khan a kan lo induh tawn a niang chu kan innei ve ta mai a. I rim rei em? A rim a rei e kum kum nga vel emaw ni aw. Kan inngaihzawn hnua kan hun man kha. Khawi khua ah nge i inneih chuan? A keini te chu khua ni nang. Kan duh hunah kan inhruai tawp a, chu chu ni mai. Man inhlan tawp a, Mizo danin. A va tha ve tawh. Kei Chhipphir khua ka nia ni Biate khua nia kan inhruai kha Chhipphir ah kan phei a, Chhipphir atang khan Biate ah kan lut chho dun leh a, tah chuanin man leh mual pawh kan han ti fel a, tiang vela khawsa chu kan nia. A nih leh inhauh din nupa khan zing kha ka inhau ngai lo i tia, kan tang rual khawp mai i tia, ih han thinrim Ve chang in upa inkar a maw han thinrim ve chang te i nei em? A, thinrim chang chu awm e, mahse i inhau hi kan ti ve ngai lo. Pakhat a thinrim chuan pakhat kan ngawi hlauh a, a ngawi reng te chu tuman an chhai chhaih peih hleinem. A dik chiah ta rawh. Thin ur a inhau hi kan nei. A ni le, i nupui neih hma pawh nula te pawh i rim ve thin ka ring a. A, rim ve zeuh zeuh e. Chung hun lai chuan engtin nge i nula sana te awm lo ang a, tin hnathawk mi in nia, ram hnathawk te pawh in lo nia ang a, then chu workshop ah te nang phei chu i lo thawk a, engtin in hun hman ve dan hrim hrim in hun lai, in vang laiin. Kei hi chu khatiang lam ka hmang vak lo. Chhipphir a ka awm lai hian I kan tleirawl chho tihah Aizawlah sangkhat zakua sawmnga parukah ka lut phei ta mai a, chu hetah Saint Paul's-ah sikulah kan kal ve a, sawmruk thleng sangkhat zakua sawmruk hnu lamah kha chuan ka pu workshop kha kha kan khawih chho ta zel a nia, i nula pawh hi ka rim ve vak lo. A nih zirna Eng eng engtianga thui ngei kal? Eh chu pawl sawm thleng chu ni mai. Mahse in hun lai pawl sawm chu zir sang takin niang chu tiraw? Aw sangkhat zakua sawm rukah matric ka exam a, mahse ka chhuak ta lo a ni. Chuan chung hunah chuan hna te pawh a tam awm sia sorkar hna te pawh. I hmanlai khati hun lai khan sorkar hnathawk hi kan awt lo tlat. Chu ai chuanin Kan in hlawh leh kan thawh chhuah ang kha. I a keini ang te chuan hlawh kha tih tham kan hmu dawn chuang lo va maw sorkar ah khan. Chuvang chuanin a kan a deuh pawh a ni ang. Kha tih hun lai khan i sorkar hna beisei hi keini thian zau hian awm vak mang lo. A ni deh i hun tawn tawh tun kum in thleng in i hun tawn tawh a i hriat reng thil. A pumpui aniang chu in family thil amaw i eizawnna amaw ka ti ang a, i hriat reng thil sawi tur pakhat tal min han hlui teh. Chuti ang zawngah chuan kan inneih kha ni mai. A nih leh ka pu khawtlangah rawngbawlna te i lo chelh ve tawh ka ring a, eng eng nge i lo chelh tawh, eng dinhmun nge i lo chelh kohhranah te pawh aniang a. Helai VC ah hian veng hnuai nena kal kawp ka nih lai pawh khan VC hian ka tel ve thin a, tin heta a hrana kan neih hnu pawhin ka la tel ve a, VC chuan ka awm ve reng. Kohhranah te. Aw. Tin, Salem vengah hian kan nu nena kan din tih ngam deuh tho hian Kohhran ah hian hma kan la a ni. Pastor Biaktluanga khan, E khai, hei hi Kohhran ah hianin in tan veng hnuai a rawn kal hi a hahthlak. Helai hian Kohhran din mai rawh u, ka pui ang chu a ti avang khan vawi hnih vawi thum kan hnial hnuah kan ti ta a, chu chu kan din puitling a. Thalai te ah maw, tunlai kan thalai te ah maw fuih duh, sawi duh i nei em? A, nei e helai ah hi chuan hei kan Mizo nun hi ka thlir ka thlir a, a hahthlak ka ti tawh lutuk a. Dikna leh rinawmna, taihmakna heng ho hi kei chu ka nuna bet tlat a nia. Hnathawk lova awm hi ka thiam vak lova, ka duh aia hah tein ka lo thawk leh thin a. Chuvangin kan rama thalai lo thang chho mek ho ah te pawh hian leh tuna la chak vak deuh nupui pasal nei tawh ah pawh ni sela mi in rinawmna leh dikna a tan chhan chuan thatchhiat leh engemaw a tih theih loh. Hei hi kan nunah hmang tlang thei la chu ka duh khawp mai. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm lutuk a nia, lo dam reng che aw. Ni e, Pathian min kaihhruai nei kei pawh lawmawm ka ti. Kha zawng kha pul ber nen a kan titi na chu a ni e, thiltute inzavaiin hmang tha vek ule.